nimin loka chapsar kut lomin zonun zemoi choi san ti thupuya kan neya kan rilui luya ma se kan hlim thom po are felman lawange ti tura enga tinge midang te telve lo na tur nun choi sang ni om fashanin voina chuan bu faile ei tur chhek khol tura kan man hlel le tak em mai si le khonge zonun zemoi kan choi san tur chu a om tak le dam le tlang khata thi le ruam khata ti tu te thla kha kan ni talowem ni nikum masa loka kan chapchar ko thupui sem dam dam ei bil thi ti te kha kan hlam chhele ngal tamayam ni le kan ni so matanga ni som ni vel tla tur bu fai lola khol te chu kan ti dan phung tlang pui ani hlomanga thil om lo po ani lowe ma se motor nen me wa thok chuaka a tripa lalai thala khan mu hian rilru ana tak zet ani kan lau thonang tak hian bu fai la ei tur danga har sat na thleng zui tak ni se keini chuan kan nga mai theye ma se la khol na tur nei ve lo te chu eng tin nge an omang kan lak sa pe then ve phal kan omange mo chu le kan om chuan a lo mom ngotang reverend h kil loyan midang te tel ve na reng om lo tura in laiin lo le lo zom tir tu te chuan chung pik na chu an pum pel top lowang ti in hla a alo phuang khan mani ma khaw thlir lutuk wanga mi har sa jok te chan ve tur om lo le ka kanin chek khol mai chuan chung pik na chu kan chunga athleng ve pal mayange nang le kei chuan kan mamo kan la ani po in kan ei khop dai la ila nitam taka thatam tak dai tur la kher tum lovila midang te ken naril ru puchungin kan mamo te leizo kang u hetianga mizoram lama mitam takte manita na man hlel taka kan omlai hian tahan lama kan unaute chuan min ron thlamuan ngal wata tahan mizo thalai pol chuan march ni som sang ni som ni thole ni hian thu chu ron siamin hen na wanga zoram mi puiten bu faile e in har satna lawom pal thei ni po in keini myanmar ram om mizo thalai te hian kan ti thei te a omani chuan thei to bron chu azel kan tum don ani chu wangin zoram mi pui unaute mang le chiai lo turin tahan mizo thalai pol chuan kan nge na cheu tahan mizo thalai pol ayo in biak ming thanga general secretary le lorosanga president TMGP Central 10 ming an sign ani kumsang ni som pakwa chapchar ko thupui zofa te in pum khatna ti kha atakin an ron lan tir chiang ngei mai awathlamon thlak te reng em hei ngei hi unaute tlacham le chuan chama anom phal lo tu te o chu ani a I thlaphang lawang unaw kan ni zia chu an ron lan tir non le ta ani ramrikar dana leng ma ila an unaw mangang taka om te chu min ron vei em ani ti hriat hian a thlamon thlak em ani sem dam ti hlaphua tu bi Bawlkhuma phua tho INSUIHKHAWMNA hla hi rilrua alo om thar le thina ramrikar dana leng zofa leng zong te hi kim tlang adang lowe unaw za kan ni in mangai ton na hrui lungrual ten vuanila khuavel hi kan la chi nge yang alo ti a kan thu kharna atan chu hla chu lo ngai thla ila tha ome Thank you.